Nitin mai hi bawlhhlawh paih ni, Monday, Friday gas kan lak ni. Zing dar nga chang nga zan dar sawm, ka awm awl ve hman lo. Chhungkaw chhehchhawl nula bung 38 na chhiar chhunzawm ang. U Mami duhthusam angin puitlin lam ka pan ve mek asin le. Thil lian tak ka ti sual a ni. Mahse, ka thiante chauhin an la hria, ruahmanna kan siam a ngai ni. Dawrah chuan kan awm a, sawi tur a vang tlang a ni. Chrissy chuan engtin nge kan ti ang a ti zawi sap a, Rami meuh pawh a ngawi ngalh a, sawi tur mai a hre bik lo. Kan vai mai chuan kan hamhaih tlang a ni. Rami chuan ih, englo u hriata kan hrilh mai dawn em ni? Nangmah chaw tur a hreawm takin in ru daih mai ula a rawn ti sup a. Ka ngaihtuah vang vang a, Chrissy pawh chuan ni e a tha ber ang a lo ti ve bawk a. Kei chuan ni lo, a theih chin chin chu zep rih zawk ang u. A nu leh u Mami rilru ti hah leh zual tura awm ka duh lo. Chuvang chuan a theih chin chinah kan zep ang. A lo lang deuh ta nih pawhin film vela kan hmuh ang hian dawlhrenna nen kan thup thei mai ang. U Mami hian pasal a nei ngei ngei tur a ni ka ti a. Rami chuan, Ani, u Hriata chu kan hrilh dawn em? a rawn ti. Chrissy pawh chuan ka chhana hriat chak hmel tak chuan min rawn en ha a, ka rilru buai a ni. Thawk kan la halh a, Aih, hrilh lo ang. Engkim a tha vek ti mai ang. Chuti lo chu kan thil tum dan hi a phal lo ang. Tin, min ngaihtuah lutuk ang ka duh lo. A thup theih tawh loh tawpah kan hriat tir chauh dawn nia, ka tih chuan an lo bu ve nghauh nghauh a. Ka tana an awm reng tur thu te chu sawiin damdawi te pawh a ruk thei ang bera ei tur chuan ruahmanna kan siam a. Ka chhungten an hre tur a ni lo tih chu kan thuthlukna a ni tawp mai ni. A harsa dawn khawp mai. Chu mini chu ka hun tawn tawh a hreawm ka tih ber ni a ni hial ang. Ka thiante chuan min awmpui chawt a, min dawrtute pawh chu ni dang angin ka be tha paih meuh lo va, ka thiante chuan theihtawp an chhuah a. U naute chu rawn kalin, Nui, i van nawm loh hmel ve, tunlai hi i peih tha lo deuh em ni? a rawn ti var a. Ka that thu leh ka bibi sang avanga ka chauh deuh thu chuan ka chhang mai a. Ni dang anga ka lo phawk loh em avang chuan a awm rei peih lo aniang, a chhuak leh vat a, ina ka haw hun tur mawlh chu ka ngaihtuah a, engtin nge ka awm zel ang le? Ka inthup reng thei dawn si lo, chhungkaw tibuaitu ka ni maiin ka hria, thih daih mai hi ka duh. Dar nga vel thleng chu Chrissy leh Rami chuan min awmpui a, anni pahnihin awm lai chuan ka intihlim lui a, thil hrang hrang kan sawi a, kan nui ve bawk bawk a, mahse an chhungten an rawn phone tak sikah chuan min kalsan hreh tak chuan an haw ve ta a. Kei chu ka lo haw thei lo. A nu rawn haw hun ka nghah ngai bawk si. Ka thianten chhuah hnu chuan dawr ka khar a, bathroom ah chuan ka lut a, ka insum thei tawh lo. Ka tawt lutuk chu a puak keh ni berin ka hria. Ka tap chhuak ta hawk a, dawr thenawm ten an hriang tih ka hlau bawk si. Ka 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 hup a, tuna ka chak ber chu tuman ka thawm an hriat phak lohna tur hmun reh tak a awm a, insum hauh lova ṭah hawm hawm ka chak a ni. Ka awm chu ka chum dat dat thin a, keimah leh keimah chu ka inhnem a, ka infuih a, Lalnu, i chhel kha, i tuar thei, engkim a tha leh vek ang tiin ka infuih mawlh mawlh a, mahse, awmzia a awm mawlh lo. A nu chuan min rawn phone a, ka mittui te chu ka hru hul a, hmai ka phih a, ka aw chu kan han thian te te a, engmah thleng lo ang chuan ka han chhang vat a, Hello nu, i hman tawh em ni? zang tak chuan ka han ti a. A hriat hlau tak chuan ka insut fei a, a nu chuan aw ka rawn phei dawn chiah lo inkhar tawh la a rawn ti var a, umm ka inpai ni mai tiin phone chu ka dah a, ka mitbui deuh luk te chu ti reh tumin ka han in make up zuai zuai a, rei vak lo ah a nu chu rawn thleng a, vawiin lama inhralh that thu te sawiin a hlim hle a, a ni maw a van lawmawm ve kei chu ka inhawng har deuh a, ka inhralh tha lo lutuk ngaihtuah mang lo chuan ka ti a. Dawr chu ka kalh mawlh mawlh a, a nu chuan in entir chu enge result a tih chu ka phu deuh zuk a, engtin nge ka sawi ang tiin ka ngaihtuah, ka chhana beisei taka min en ran takah chuan rang zet hian ka bibi sang chu ei tui lo vel mai mai lo nih kha, i chhungten an hmehchhiat pui thei lutuk che nih khan ti tiin ka nui lui sak a, a nu chuan i cher cher nen bibi sang te in neih ve vel ni, i vawk sa heh lutuk vang a nih chu. Thil kha hlir kan hmeh tawh ang a lo ti nghal vat a, kan nui dun mai a, tichuan kan in lam pan chuan kan haw ta a ni. Kan in kan pan mek lai te chuan ka ngaihtuahna chu kal thui ngang mai a, engtir rei nge ka thup thei ang? U Mami pasal neih thleng ka thup thleng thei ngem le? Sawi tawp ila, a ka sawi chuan chhungkaw dah pawimawh em em, U Mami hian a nu chhuahsan duh ka ring lo, inneih lah thulh chi ni tawh si lo. U Peka min puihna zawng zawng ngaihtuah phei chuan thil zahthlak tak a nih bakah U Mami, a nu an mual pho dawn lutuk. Chutiang ka ngaihtuah lai chuan ka scooty khalh ka lo ngaihtuah tawk lo. Ka hnung lam atang chuan a nu chuan min rawn ben pahin, Kawng in rawh, taxi su dawn, a rawn ti tuar a. Ka brake nghal dat a. A nu chuan min hau nghal char char. Kei chuan ka fiam che nih kha ka tih pawh chuan infiamna chi loh lutuk lirthei khalh laiin uan loh tur tiin kan veng kawn thleng chu min zilh zui a. Fimkhur tur chuan min ti thla reng hi ni mai. A dawi hi chu a dawi ve ni. Min rin tawh loh sa nak laiin ka chet sualpui tep sia a hlau dawn tih chu ka hria. In kan thleng a, U Mami chuan min lo be nghal. Nute i in entir chu enge result a lo ti nghal. A nu chuan a BP sang a nih kha. Vawksa hmeh tumin a ei hnem thei lutuk a a lo ti. Kei chu ka nui lui mai a. U Mami chuan a teh daih chuan i pan reuh ropui sia, i BP sang ve thei dawn em ni? A hniam te hi ni zawk lo maw? a rawn ti ve leh. Chuan sawisel dang an nei lo em ni? tia min zawh leh chuan Ah, i dam tha lo tih loah chuan i hmel hi chu tha reng min tia, ka phone number min dil bawk ka ti chu U Mami chuan a nih vel dawn chu. Kha, tui ka lo lum sak thlap che kha. I dam lo phun chiar vel ka ngaithla peih lo a, a ti a. Nu, ka va inbual hmasa teh ang tiin ka room ah chuan ka lut a. Ka inthlakna tur laiin bathroom lam chu ka pan nghal. Bathroom ka lut chiah chu U Mami hlim hmel leh Anu hlim hmel chu ka mitthla a rawn lang a. Ka ding ngawi reng a, ka ṭah chhuak lutuk. Ka ṭah chuan min hre chhuak ang tih ka hlau si. Ka tawt lutuk chu au vak mai ka chak a ni. Ngawi reng chuan bathroom ah chuan ka ding vang vang a, bathroom ventilation atang chuan pawn lam chu ka thlir a, khua chu a la thim chiah lo, unau hmel hai vel a ni tawh ang, van chu a dum pawl raih a, van pawl raih mai thlir chuan minute hnih dawn chu ka ding reng a, ka hmai chu ka han tuai leh pawp thin a, anu chu a rawn au leh tawh, Lalnu bathroom ah khan chawi nghal i tum em ni? Inbual vat vat rawh a rawn ti leh lar lar tawh, aw ka inbual ninawm tiin ka inbual zui nghal a. Ka inbual pah te chuan ka mittui chu a luang chhuak hial a, ka inbual pah chuan ka inhum ru a, ka inthup ang, a thim zawng ringawtin thil ka ngaihtuah tur a ni lo tiin ka infuih a, pangngai taka awm tum chuan ka inbual zo chu ka chhuak ta a, engmah thleng lo ang chuan ka awm a, a nun chuan bathroom te hi luah nghal i tum thin emaw ni a rawn ti, kei chuan a awi awm loh, U Mami awm rei thei fe zawk, U Mami ngaihtuah chuan kei chu ka lut zeuh ang chauh a ni ka ti a, U Mami chuan min rawn hmer tel ve ziah suh. I awm rei ve thin tho, a rawn ti ve leh. Anu chuan kei chu ka inbual rei dawn lo, chawi kha lo va siam lawk rawh u, a ti a. U Mami chuan room atangin, Nute, chawi chu lo siam mai rawh aw, ka chau lutuk a. Pawn a hnim zawng zawng te saw ka pawt fai vek a, bathroom zawng zawng nen, ceiling zawng zawng nen ka hawl bawk a, a rawn ti zaih zaih. Kei chuan tikhan in awm hahthlak zia chu i hre mai em? ka va ti. U Mami chuan, I awm lai te chuan pawn te saw a hnim theih em kha a? In ka awm chin chu pangpar te pawn an ngei aniang, an par vul chuk tawh saw. Khuma tak ngial pawhin nuam a ti, hei a thau awk awk hi a ti chu i daw ve nih chu a. Chawi chu ka siam, lo kal rawh ka ti a, U Mami nen chuan kan kil dun a, min tih tih pui siam siam a, hei hun hi a kal muang emaw kan tia, ni liam zung zung mai sia. Nute, ka nu hi nangma kutah ka dah tawp ania, nang pawhin enkawl tha la, Nu ho chauh a awm kan ni a, mi zuam tur ten nun loh reng reng tur, tiin thu tak deuh chuan min zilh luam a, kei pawh chu ka bu nghauh nghauh ringawt a. A nu pawh chuan chaw chu rawn kil vein kan chhungkua chuan ni dang ang bawkin kan titi a, kan inchhaih a, kan hlim leh hle a. Ka hun tawn hi ka sawi chhuak a nih chuan heng kan hlimna zawng zawng hi hnawh bo ang hmak a ni dawn tih ka hria a ni. Kan chawi kham chuan U Mami chuan TV enin, Awi, upat hnu lamah hi chuan kawng te hi na duh lutuk a, tiin min rawn melh. Anu chuan, Lalram, i nau dam loh hi, phut lutuk mai, a lo ti. Kei chuan dik chiah, nei awm lutuk ka lo ti ve bawk a. U Mami chuan, Aw, nau neih man alawm le. Ka pasal neihna te hian thil dang chhawm loin Lalnui hi chhawm daih ka duh, tiin a nui ar ar a. Kei chuan dawhkan vel tih fel sat sat pah chuan, I chhuah hun nghahhlel tawh mah nak laia i chhawm nih ka duh teuh lo. Khuma hi chhawm la tawk chiah ka tih chu kan nui dar dar a. Thlek sil pah chuan zai ka play a, ka zaipui riai riai a. Ka rilru chu lak pen ka tum a ni. Mahse, ngaihtuah leh ngut ngut chu a awl khawp mai. Taylor Swift hla play chuan ring takin ka zai a. U Mami chuan i va han zai thiam lo ve tak. A bengchheng lutuk. Chanchin thar pawh hriat theih loh a rawn ti. Anu chuan thenawm ten ngai tha lo ange tiin room atangin a rawn chhuak bawk. Love story chu ka sak pui vak vak a, U Mami chuan hne awm e i va han zai thiam lo ruai ruai tak em tiin room ah chuan min luhsan a. Anu chu room atang chuan a rawn chhuak ve thung. Zawi te hian a mak duh tawk rawh, thenawm te ngai a tha lo ang a rawn ti. Kei chuan enge maw mi zai ve te? Nu, zai lamah hian apa nge nangmah ka chhun che ka tih chuan i pa nih kha i chhun a hriat reng alawm. Kei te chu kan hun lai te chuan khawmpuina te ka zai thin asin tiin a rawn insawi thei zuai a. U Mami chuan room atangin kei pawh zai pawlah ka tel thin, Lalnui zai thiam loh dan em em hi chu a ti lui a ang thin. Zawite a hriat phak mang lo ai zai hian i zai mawi ber, chuvang chuan zai vak vak tawh suh a rawn ti. Ka nui mai a. Zawi te te chuan ka zai chhunzawm riai riai a, Anu leh Umami pawh ka zai avang an mang ang zualpui a reh aniang, an reh thiap mai. Thleng te ka sil zawh chuan rei vak lo ka thu a, an rawn sawi ka rin lawk avangin thingpui chu ka chhuang nghal bawk a. U Peka a rawn lang hlawl a, Umami chu rawn chhuak vat, kei chuan, Hum, innei tur tho si. Inrim reng te ngai lo, in inning hman ange, ka lo ti zek a, U Peka pawh nui suk ringawt. Umami chuan, Room ah khan awm mai mai teh, i luh hmain thingpui hang lo siam la, a ti. A senior thlak e, mahni bialpa te nena thingpui hang in kha a, ka ti chu. Umami chu nui a, in inawm, rawn ti mai mai teh, lai ve deuh tih hriat tak chuan a ti a, thingpui chu ka siam sak a. Anu chuan, Lalnu, a rawn ti, kei chuan, Kei pawn ka duh aw, ka lo tih khalh a. An vai chuan an nui a, Anu chuan i chhe zawt zawt lutuk, min lo siamsak ve nghal la ni mai, a ti a, ka siamsak ve a. An pathum chuan choka ah chuan an inkawm a, kei chuan room ah chuan ka luhsan a. U Hriata miss call vawi hnih lai a awm, message a hnut chhiah teuh bawk. Rami leh Chrissy chuan min rawn message teuh bawk a, bathlar lam chu ka hawi a, U Hriata chu ka reply a, Ka buai lutuk a, engmah ka lo hrilh lo che nih kha, a tha vek e, min ngaihtuah suh, tih ka thawn a. U Hriata chuan, A ni maw? A that hlauh chu engmah min rawn hrilh si lova, ni lengin ka awm a nuam lo alawm, a rawn ti. Kei chuan nia dawr velah ka buai ve em a ni. Zanreiah ka rawn biang che, lo mu suh aw, ka ti a. U Hriata chuan teh reng mai, Hei, exam ka nei dawn sia, lehkha kan zir ange, tiin kan inbiakna chu kan ti tawp ta rih a. Ka thiante pahnih chuan ka rilru hah hlauin min lo hnem reng bawk a. Ka zia lutuk, hei, damdawi pawh ka ei, min ngaihtuah suh u, ka awm dan engkim a pangngai vek tawh ania. Hei, tunah chuan pawisa vel ka chhut fel leh mek tawh tih ka thawn a. Anni chuan an awi vak lo aniang. Hrehawm ti deuh kha ni lo awm ange. Naktukah kan rawn leng ang, an ti a. Kei chuan, Awle, thil chu kan chhut fel lawk ange, tiin ka phone ah chuan hla ka play a, ka mu a. Thil ka ngaihtuah mai mai a. Thil pakhat lek avanga hringnun inher danglam chak dan te, ka hun kal tawh te, tin, ka hma hun lo la awm leh zel tur te ngaihtuah chung chuan zai ka ngaithla chu ka chhing diar diar a. Dar 11 vel chuan Umami te pawn mu tawh a, pawnah chuan chhuakin thla pawh a bial dawn hnai a, van chu thiangin a fiah kuk mai a, van boruak reh ruih te chuan enge ka tawn a, eng harsatna nge ka tawh min hriatpui loin hlim hmel em emin min lo thlir ni mai hian ka hria. U Hriata chu ka han call a, rang tak hian a rawn la a, min rawn call dawn tawh lo emaw ka tia, a rawn ti var a, kei chuan nia ka lo chhing sek alawm tiin ka chhang mai a. U Hriata chuan i tha maw? I aw tang chuan i van nawm loh hmel ve, zawi sup hian a rawn ti. Tha e, ka ngai che aniang, U Hriat, i mu tawh em? tiin ka zawt leh nghal. Mu tawh e, nghah pah chian hei games ka lo khel mai mai a. Thla eng asin i tukverh kha hawng teh ka tih chuan, Umm, ngawi rawh aw, kan tho ange. Ehe, nang hi pawn ai chhuak leh tawh em ni? a rawn ti leh. Umm, chhungten mu tawh sia, chu lo ah pawn boruak hi nuam alawm, ka ti a. U Hriata chuan, Anih, kei pawh kan chhuak ve ange. Ehe, thla chu a bial dawn hnai anih khi. Van chu mawi hle mai a, thum dut chuan a rawn ti. Ka ngai che e, pangchang tak chuan ka ti a. U Hriata chuan, Kei pawn ka ngai che alawm. Ka rawn haw thei tep, kan inhmu vat ang. Superman ni la, rawn thlawk chho vat thei la tha tur, a tih chuan, Tunah tak hian Superman chu ni la, rawn thlawk la ka kuah chak che e, mittui parol kiang chuan ka ti a. U Hriata chuan, Hei nang hi i dam tha lo em ni? a rawn ti leh. Dam ka ngai che lawm, ka ti leh mai a. U Hriata chuan, Khi, thla khi thlir tiraw? Chuan arsi pawh awm khi. I bulah ka awm reng alawm, a tih chuan, An inhlat em mai a, kei chu thla chungah khian ka awm chak, a reh nuam ngawt ang. Thla awmna piah khian mu der der ila, engmah ngaihtuah lo ila, ka tih chuan U Hriata chuan, Rilru hah nai nei em ni? a ti leh. Nei lova, mahse tunlai chu engkim mai hi ka ning. U Hriat tunah hian magic nei dawn ta la, eng magic nge tunah hian i thlan ang? ka ti a. U Hriata chu ngawi vang vang a, In teleport theih ka duh ang. Tunah hian i bulah ka rawn in teleport ang a, ka rawn kuah vawng vawng ang che, a tih chuan ka mittui a lo hnam chiam chiam a. U Hriata chuan, A nih nang eng ei thlan ve ang? a ti ve leh a. Kei chuan kei pawh chu tho chu i bulah ka rawn kal daih ang. A nih loh chuan intih bo daih ka duh. Tuman min hmu lo se. Tumah hmu lo bawk ila, bo hmaka duh huna let leh mai theih ka chak, ka tih chuan U Hriata chuan, A, i bo daih chuan ka ngai dawn lutuk che sin, chu chu thlang lo mai rawh, ka zai sak ang che aw, a tih chuan, Umm, min zai sak rawh, ka ti a, Eng hla nge ka sak ang? Taylor Swift tih vel hla kha ka sa peih rih lo ania, a rawn ti. Kei pawn ka ngaithla peih rih lo, ih, ka hmangaih che tih hla kha min sak sak la, Ka rilru a awm reng a, ka ti a, tu sak nge ka van hre lo, a tih chuan ka han sa chhin vel a. Ka zai chuan a nui a, I van zai thiam em em, tiin min nui a. Kei chuan a ninawm, min nuih suh, min zai sak vat teh. Thla khi ka lo thlir anga, nangmah nena awm dun angin ka feel thei ang, ka ti a. U Hriata chuan guitar chu va la a, I hla thlan teh daih chu ka thiam ang emaw? I ngaihthlak loh hmel e, tiin guitar chu han ti ri a. Uluk tak chuan min sak sak a, thla leh arsi chu ka thlir a. Van reh ruih mai chu ka en vawng vawng bawk a. Hetiang hun hi ka tawng anga, hetiang ang nun hi ka nei ang tih ka ngaihtuah ngai miah lo. Kan hma hun hi kan van lo hre lo tak, tiin ka ngaihtuahna chu ka kawm neuh neuh a. U Hriata zai chu uluk takin ka ngaithla a, a zai riai riai a, ka feel tak zet a ni. Ka bulah awm se, amah ngheng chialin ngaithlai la. Tinkim ka han dawn changin tawn loh kar hun tawi te pawh kei ka tan kum tam liamin a rei lu asin. Min han dawn ve thin che maw ka duh lai Mampui. Ka duh ber che, ka hmangaih ber che, tia biahthu ka hlan che hi min la rinhlelh sak dawn em ni? Ka hmangaih che sin, zantiang chhawrhthla eng riai hnuaiah mahten ka han dawn thin che. Awm har lunglen tuar a har, kei ka tan chahna mai maw? Min han dawn ve thin che maw? Ka duh lai Mampui. A sak zawh chuan min zai sak ve la, a ti a. A, nichinah chawi khamah pawn ka zai a, a nuten zai tawh lo turin min ti nghal ka ti chu a nui ve suk a. U Hriata chuan thu tak deuh hian harsatna i neih chuan nangmah in tuar mai lo la, rang takin min hrilh vat ang che. I harsatna zirin ka rawn haw nghal duh hial ang, tiin min hrilh a. Zan te rei tak em avang chuan kan inbiak chu kan duh tawk a. Room ah chuan ka lut a, tukverh chu hawngin tukverh atanga thla rawn lang thlir thei tur chuan ka mu a. Thil hrang hrang ngaihtuah ka chhin diar diar hnu chuan hriat loh karin ka lo muhil ve leh mai bawk a. Hun chu liam ve hret hret a, ka chhungte bulah chuan ka la inthup thei zel a. Ka thiante chuan min ngaihtuah em avangin a ngai lo ka ti chung pawhin eitur tha tha hi min rawn pe thin a. Dawr lamah chuan grape tih te, apple, dragon fruit tih te, a thei hrisel tur anga an ngaih ang chi chu an class kal pah hian min rawn pe thin. Kei chuan ka thuk ru thin a, ka chhungten an hriat ka hlauh avangin ka dul chu a lan kan hlauh avangin a hrenna chu kan lei a, mahse a la lang em em chuang lova, thau erawh chu ka thau ve deuh. U Mami te chuan chutia ka lang thau deuh chu ngaihthat lohna chang hre hek lo. An lawm hle a, ka chaw ei te pawh chu tui chho tan a, damdawi te pawh inthup tak chuan ka ei ve zel a. Thiante nen doctor ah check up neiin kan kal ziah a, naute pawh a hrisel a, dul hren chu doctor chuan a phal lo hle a, mahse kan um e liam mai a, a rawn lan chhuah tak tak hma chuan ka hren chhoh tan a ngai tih ka hria. Nikhat chu khua lum lutuk a, dawr ka hawng hma peih lova, U Mami chu class kal turin a insiam tawh a, a chhuah hnu chuan ka dul chu ka hreng chhin mawlh mawlh a, kawngka ka lo kalh lo chu niin kawngkhar chu rawn inhawng dat a, ka hlau thawng lutuk. A pi sai rawn lut thut a, ka phu nasa lutuk. A pi chuan, Enge ni, nute i pum a na em ni? a rawn ti vat reng a. Kei chuan, Ai, na lo e, hei, dul exer lakna a nia, tiin ka chhang mai a. A pi chuan, Eng eng emaw hi tam sia, kan hre seng tawh lo. I puin tunlai Lalnui mizia hi dang lutuk a, nawm lohna deuh a nei emaw ni? Rei lo te kan hmu tih loh hi chu dawr lamah hlir hian a awm bawk sia. A fal a biakna hun pawh kan nei lo a tia, Dawra i la kal hma tiin ka rawn lut zuai mai mai anih hi, a ti chuar chuar a. A pi, ka dam tawh lutuk hman deuh khan ka dam lo nasa ve deuh a, chu chu a pu chuan a lo hria niang, tunah chuan ka tha lutuk tawh e, ka ti a. A pi chuan, A u pasal nei tur nen a ni teh hi dam lo anga, a lo zep te hi niang, ka ti a. Ka rawn ngaihtuah deuh che mawle, hei, i pi tak tak ka ni tih hria la, harsatna i neih chuan min hrilh hreh reng reng suh. Tiin thil min zawh pah chuan min titi pui luam a, kei pawh chuan teh reng mai, pi zanah ka lo leng dawn nia, ni e, lo leng rawh, buai reng reng hian i awm a, Sunday te hi inkhawm loh zeuh i ching tawh lutuk a, kalpui tur pawh ka nei tawh lo, a tih chuan, nia, dawr chungchang leh u Mami pasal neih tur vel ringawt ngaihtuah hian ka buai lutuk alawm, ka tih chuan, hna te chu dam chhung thawh tur a awm, kei pawh hi min en la, hei, pitar ka ni ve tawh mai a, mahse ka phak tawk thawh tur chu a awm reng hi. Kan dam chhung hian thawh zawh awm dawn lo. Chuvang chuan hahdam hun te hi insiam tur. Zanin chu lo leng la, chhangban kan chhum dawn nia, a ti a. Tichuan a chhuak a. A pi Sai zawk a ni chu ka lawm lutuk. U Mami zawk lo ni palh ta thut se, engtin nge ka insawi fiang? Ka fimkhur leh zual a ngai ni. Dawr kal tur chuan ka inkhalh chhuak ve ta nghal a. Nitin hun hman dan chu ngai a ni mai. Dawr leh in, mahse customer mi ze hrang hrang hmachhawn in a then ka inhnial pui a, thenkhat ka infiam puiin kan nui ho dar dar a. Chutiang hmachhawn leh indawr reng reng chuan hun ka hmang a, ka boruak rit lutuk pawh ka theihnghilh ve dawn dawn mai. Ka thiante zawk hian min hlauhthawn pui thin a, min rawn thli thlah hian an rawn kal fo a, kei chu ka lo hrisel hmelin engah vak ka ngaih loh hmel thin sia, mak min tih hmel thei lutuk. Ka in enkawl that loh mawlh chuan hlau a ni. Mahse, a tir lama ka buai ang khan engmah a awm tawh lo va, doctor damdawi min chawh ang te chu ka ei tha bawk a. Tin, thiante zarah raiin an mamawh tur ang chu ka ei kimin ka hria. An thianten lo zawt kual a, a tha nia an hriat thar apiang chu min rawn ken a. A chang chuan min ngaihtuah leh lutuk chu min man chhuah phang tih te ka hlau lek lek thin. Hun a her ve leh fe tawh a, Umami te inneih ni tur pawh ruat fel a ni tawh a. September ni 25 an innei dawn a, engkim a ni ruat fel a nih leh hnu phei chuan a nu chu a khua har lawk emaw tih mai turin Umami te school chawlh apiang chuan Lo kal rawh bazar ah min lo thutpui ve rawh a ti a, an inzui chawt hi ni mai. Zan khat chu ka dul chu rawn che dat a, ka hlau thawng lutuk, ka sawi ngam bawk si lo, ka thiante ka phone nghal, enge awmzia ka hren thin hi tha lo emaw ni le ka tih chuan a, a che ve thin alawm, chung em em han hriat loh, in enkawl tha hle rawh, a che chu ka hmu ve chak e, U Hriata'n hria se a lawm dawn nen an tih chuan U Hriata lakah chuan ka inthiam lo hle a, ka hrilh tawp mai dawn emaw ni tiin ka ngaihtuah thin a, mahse heng ka inthupna zawng zawng hi a pawmin ka ring si lo. Chrissy leh Rami chuan naktukah dawrah kan rawn kal dawn, naute che lai chu kan hmu chak an ti a, an phur ngang mai. Kei chuan phur lutuk suh u aw, min man chhuak ange ka ti a. Rami chuan i awmdan hi hrehawm ngawt ang, keimah ka inchan a a hrehawm ka lo ti lutuk a ti a. Chrissy chuan dik chiah, kei chu u Mami hi hrilh tawp mai ka duh, a tirah thinrim deuh mahse a hmangaihzia che kan hre vek a, a ngaidam em em ang che a rawn ti ve bawk a. Kei chuan a hriat lo min hmangaih tih chu ka hria a, tuna ka awm dan hi a ring dawn lo lutuk a, engtin nge mah sawk dan tur ka hrethiam lo a ni. Chuvang chuan hrilh ngam chi ni lo. Min lo ngaidam ta reng pawh ni se, a nu leh kei min ngaihtuah vang ringawt pawhin an inneih tur hi thulh leh duang. Chuvang chuan kan naute pawh hi ka hrilh thin alawm. A nu nu pasal neih hma chu tha taka lo awm char char turin ka dul chul pah hian ka hrilh thin, ka ti a. Rami chuan a ninawm ka mittui a tla dawn, ka hne tlat. Nun hi a kal tluang phurh bawk si lo, a rawn ti ringawt a. Chrissy chuan bawihte lo chhuah hunah chuan a lo pian hma kan buai zia te kan la hrilh ang a. A nu hi a khawngaih ve reuh ngawt ang, a rawn ti. Ka hnuk a ulh leh tawh. A ninawm sawi tawh lo ang u, ka ti a. Rami chuan bawihte a ti ringawt. Mipa nge hmeichhia pawh i hria mi? a lo ti ve leh. Kan pathum chauh a kan awmna group ah chuan kan inhnial ve bap bap a. An message avang chuan a changin ka nui a, a changin ka tap bawk. Ni e, ka naute hi la rawn piang ve anga, Pathian zarah hrisel taka a rawn sei lian te nih chuan a nuin ka hmangaih zia te, hetiang ang hun khirh ka tawk chung pawha ti tla mai lova ka pai tlang dan te, harsatna ka tawh hrang hrang te hi ka la hrilh anga, a dem chu min dem mai thei. Mahse, min khawngaih ve ngawt ang le tiin ka ngaihtuah neuh neuh va. Ka thiante pahnih chu group ah chuan an lo la inhnial. Hming phuah tih vel ten lo sawi kai. Pakhatin sap hming neih tir kher a thing a lo ti. Pakhat lain Mizo hmingah mawi deuh a awm lo a lo ti bawk. In ninawm ve e, mipa nge hmeichhia nih dawn pawh a la hriat loh tawp chu. In phuah lo ve ve ang ka ti chu. Aw, anih chuan a pu kan phuah tir anga a pian thar that lai ni bawk a, phuah kalvari deuh ruih se ni mai lawm an ti chu. Awi a phuah tak tak ang tih ka hlau. Cross thu ringawt a tuipui lai ni bawk sia, Cross mawi emaw, Cross mawiah emaw hi tianga kan ti a, U Mami ten mu tawh bawk si, ka nui ring ngam bawk si lo. Nui lai emoji chu tam tawk ka dah a, ka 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 hup a, ka insum hram hram a ni ber. Ka thiante pawh chun nui za ve aniang, nui lai emoji chun rawn dah tuar a. Anni pahnih hi chu awm lo se, ka ti tla nih loh vek pawhin ka intihlum duh hial ang, ka tan hian an hlu ni tawp mai. Chu zan hlimawm chu ral a. Hetianga ka awm hnu hian ka tan chuan zan hlimawm tak han hman te hi khat tawh nen. Chu zan kher kher chu dulna vek khawpin ka nuihza ka insum ve nia. Ni a liam ve zel a, nipui hun a liam a, fur vang lai kan lut chho a, U Hriata pawhin exam a nei dawn hnai a, a rawn chhoh chak tawh thu min hrilh reng a. Buaithlak ta chu an khua chu ni. Ruah sur nasat deuh chuan an kawng a che leng a, tu sorkar mah hian khawthlang kawng hi chu an siam tha zo ngang lo aniang. Fur khat daih pawh hian siam ngai si lo. A rawn chho thei ngut ang emaw? Mahse ni chuan tui hawk tamin eng ang pawn lian se ka rawn hleuh kai mai ang. Motor kal tur awm lo mahse helicopter ka hmang mai ang a ti fiam thu thin a. Rawn haw ngei ngei chu a tum ruh hle tih ka hria. A rawn haw nih chuan ka awm dan atangin thil dik lo chu hre dawn. Tin, tunah hian U Mami hian min chik riau a, ka room ah te hian a lut leh zuk zuk thin a, eng emaw min rinhlelh deuhna chu nei ngei a ni. Tun hma zawng aia ka fimkhur a ngai, ka che fimkhur viau na chungin. Thianten rawn len chang pawhin kan titi pawh kan fimkhur a ngai ni. Ka dul chul pa naute biak leh mawlh mawlh te hi kan ching a, U Mami pasal neih hma thang lian lo tur te hian kan ti nasa lutuk a, kan fuih nasa thin. Awmzia awm phei chu ka ring lem hlei lo va. Ka pum chu lian vak chi ni lo hrim hrim aniang. Ka thiante ngaih tha lo chuan doctor an lo rawn a. Doctor sawi dan chuan rai lang vak lo te pawh an awm thin a, thenkhat phei chu an nau neih dawn thleng a inzep thei ten awm alawm. An nau a hrisel tho chuan pum lian vak lo hi chu hlauhthawn tur a ni em em lo. Mahse, dul hren reng chu naute tan a pawi thei tih te an sawi a. Doctor sawi anga nau neih ni thlenga thup theih dul neih chu ka chak hle a. Pathian duh zawng a ni em tih phei chu ka hre lo. Ka tawngtai tam hle a, Umami te an inneih fel hma chu ka rai chungchang hi an hriat chhuah loh nan ka tawngtai mawlh mawlh thin. Nikhat dawr ka nghak chu ruah sur nasa bawk sia, customer an vang hle mai a, naute lah chuan ruah sur a hria mawni, a rawn che leh dat thin a, ka dul tuai pah chuan i thinrim ami te ka ti fiam vel a, u nautei rawn lut thut a, min en vawng vawng a, kei lah ka lo inring hman bawk si lo, u nautei chuan ka rinrukna rei tawh reng a ni a rawn ti sup a, kei chuan engmaw tiin hrethiam lo der tak chuan kan chhang a. U naute chu ngawi vang vang a, I zep reng thei lo ang, a lang ve telh telh alawm a ti chu ka hlau thawng lutuk. U naute lang tak tak ami? tiin ka phi nghal chung a. U naute chu nui sukin, Kha, ka ring reng a, lang lo ve, mahse hmaan atang khan ka ring hlel che a, mahse i awm dan vel atang hian ka ring lo leh deuh a. Hei, vawiinah hmana ka rinhlelhna kha a dik a ni tih ka hre chiah anih hi, a ti a. Kei chuan tu hnenah mah sawi chu aw, a la lang lo tak tak tiraw, ka ti a. Umm, lang lo e. Mahse, i mize danglam lutuk te hian min rinhlelh tir thin che alawm. Eng pawh ni se, eng ei zep tlatna chhan i chhungten an hauh che hlau em ni? a ti a. A rawn thu hnai a, kan titi siam siam a. A pa te chu min zawt zel a, a pa in a la hriat loh thu ka sawi chuan a pa tal chu hrilh rawh, nakinah a chhe ber thleng palh ta la, a dem lutuk ang che tiin thu rawn te min pe bawk a, chuan kei pawhin ka zep tlat chhan te chu ka hrilh a. U Mami min hmangaih zia te, a tleirawl hun zawng zawng ka nu leh keima tan a hmang ral vek a, ngaihzawng neihna chang pawh hre lo a nih thin thu te, tunah mi zawng zawngin pasal nei tawh lo tur ang hiala kan ngaih hnuah a duh tak a tawng ve a, mahse ani chu chhungkaw ngaihsak bur ang chi hi ni vangin tuna ka rai tih hi hriat chuan a rilru na dawn lutuk a, a tuar zo lo ang, tin a pasal neih tur pawh a thulh duh hial ang. Ni lo, a thulh ngei ngei zawk ang, chuvang chuan u Mami pasal neih hma chu ka naute pawh hi min nghak turin ka ti a ni tiin ka sawi a. U Nautei chuan min en vawng vawng a, a bu nghauh nghauh a. Chutia kan titi lai chuan u Nautei chu phul zawk a, A ding thut a, dawr kawngka lam chu en a, Enge au naute? tiin u naute chu ka melh a, kawngkhar lam chu kawk a, ka va hawi phei chu ka phu zawk a, ka khur nghal dawr dawr hi ni mai. Engtin nge niang tiin ka ngaihtuah a, u naute phenah chuan awmin a kut chu ka vuan ringawt a. Awle, ka tih zawng kha ni leh sela, lo ngaithlatu zawng zawng te chungah ka lawm e. Zanin ka record chu vawiin chhun lamah ka ren a ek tha a, zana ka chhiar tur chin ka ziah zawh vek hman avangin zanah zia ngai lo bawk a tiin kan han inla free ve khang lang a. Mahse, kan chhiar kha khawl a lo buai leh a, ka tum ai rei ka chhiar phah ta a ni. Chuvang chuanin ka chhiar Ka chhiar zo tep tawh tiin a dik lo a ka chhiar tha leh vek a, mut chhuak burin ka chhiar a ka aw te a dik lo deuh a nih pawn min lo hrethiam dawn e. Min lo ngaihthlak sak tu zawng zawng te chungah ka lawm a, min lo min lo comment sak a, min lo like sak a, in peih chuan min lo share sak leh theuh turin ka sawm cheu a ni.